Umm awle hei zaninah ihh hei Manuna tawnhriat a nei nual a chuan a chet chhiatna te pawh kan sawi tir dawn a zanin hian hlim deuh hman pawh kan tum ang a ah hlauhawm lampang kan ngaithla phawt ang a chuan ah a hnuah hlim deuh hman te pawh kan tum ang a chuan helaia awm te pawh hian kan tawnhriat te eh kan sawi ve liam liam bawk ang a, kan chet chhiatna te pawh kan sawi ve liam liam ang a, a hria chuan eh chuan hun kan hmang dawn a ni. Zanin hianin te urh sun deuh hman kan tum chuang lo a, ih eng nge ni inkawm ho mai mai ti ti mai maiin hun kan hmang dawn a ni. Chuan hetah a thlang ber ami hi Hriati hei nula ania chuan a chhak ami hi tlangval ih nghak nghak te a chuan hei chu kan sawi ang chuan Manuna chuan heta mi hi Pu Chhana ih Zaithiam channel a ka rawn dah ami khan hei min tuipui em em a ka channel hi umm amah avang te pawh hian hlawhtlinna te pawh ka hmu chho zel niin ka hria a, a chungah pawh lawmthu ka sawi ni sela chuan ih ih zaninah hei amah Pu Chhana hi hei Manuna ih kawmna ka nei dawn a zanin chu min lo awmpui leh teh ka ti a min rawn awmpui ve leh a. A lawmawm khawp mai min tuipui thin a, ka lawm tak meuh a ni. Chuan ka channel te ka beisei lo deuhin hei tunah pawh viewer sing khat chuang lai ka nei a, inchungah lawmthu ka sawi a, khawngaihin lo la subscribe lo te kha min lo subscribe sak ve hram teh u tih kha ka rawn sawi, min lo share sak bawk ula, min lo like sak bawk ula, khang kha inchungah eng nge ni lawmthu sawi pahin ka rawn ngen leh duh cheu a ni. Chuan hei Manun I tawn hriat te mi sawi atangin ka lo hre ve nual a, kawm chei ka chakna rei tawh a, i inkhawm bang hei ka lo chang tawp che a, hun chep tak karah hun min pe a, ka lawm a, lawm thu te pawh ka sawi ni sela. Tichuanin i enge hei i zaninah chung i tawn hriat te chu min han hrilh la chuan chumi hnuah chuan i chet chhiatna te pawh kan ngaithla leng a, turah te ngai ila a tha awm e. Chuan i tawn hriat te min han hrilh la. Awle, nie Hmasain lawmthu kan sawi duh a, keini a kara tawnhriat a hrah te te ngaithla tura helaia thian tha te an rawn thutpuitute chungah pawh hian lawmthu kan sawi duh a. Tichuan ni e, hei kan lo en ve thin a, hei i channel ngei pawh hi ka lo thlir ve thin a, Hei mihring hi eng nge kan hma lam hun kan hre lo va, chuvang chuanin hetianga kan tawn hriat te sawi chhuah lo va riral mai mai tur hi ui awm em mai ka ti a, chuvang chuanin a ngaihnawm leh eng emaw pui pui te kha chu awm lo pawh a ni maithei, amaherawhchu tlem anga zawng te han share ve chu kan duh a, nia. Kan tian bul kan tan mai nga i vawi khat chu chal te ngaw liamah sawnin lo kan bei a tichuan chal te ngaw liamah khanin lo kan han bei kha lang kha chuanin fehna chi a ni si lo a riak deuh ngar ngar khan lo va atangin Kan bei chho kha a ni a. Tichuanin tum khat chu buhseng lai aw lo thlawh lai a nih chu. Lo thlawh lai hianin a sangkhat zakua lampang kha chu ka chhinchhiah chiah tawh lo, ka lo hre chiah tawh lo va. Amaherawhchu Lo thlawh lai khanin kan riak a, tichuanin in lamah khanin chhungte khan thil pawimawh tul dang a nei avang khanin min riakpui hman ta lo va. Tichuan keimahin ka riak ta a, tichuan ka kan ripa Pu Ramhnaia te chhungkua hi an riak bawk a, chuan kan thlang lampang Kan ria khanin kan mawng lamah khanin Phulpui pa Pu Vana te kan ti mai a, Pu Nghaka te in ka hria ih kha an riak bawk a. Tah chuan zan khat chu leh ih Pu Ramhnaia te thlam bul ah khanin Pi Rosangi te hian an nei bawk a. Tah chuan Pi Rosangi te thlamah khanin kan leng khawm a, Ruah kha sur buan buan mai ruahpui vanawn kha chutia sur lai chuanin in lam atang khan ka nau in rawn phone a, hei e mithi kan nei hlauh mai a rawn tia, tichuanin tunge kan han tia a hming chu sawi lo mai la, e mithi kan nei hlauh mai a. a tia rawn zual ko a. Tichuanin kan zan haw dawn nge dawn lo tih te kha kan han inrawl khawm a, kan khitah tlang lam atangin Pu Ruatfela kan chung chho a lo nei ve tho chuan chung lama mi kha a rawn leng thla bawk a. Chuan kan han inrawn khawm a, a then khan inzan hawi lan an ti deuh a marawh chu a ruah sur nasa bawk sia naktuk zingah zing chaw in kan haw dawn nia kan ti a. Chuan kan inthen darh ta a, mahni thlam lam pan chuanin kan han ṭin darh ta, ruah kha sur buan buan reng mai a, tah chuan kei pawh chu Keimahin kan mu ta ngal mai a, tah chuanin ah zing khawvar nghak khanin tikhan kan han hmu a, tah chuanin chumi zan tak mai chuanin mak deuh mai hi ka tawng ve a, ih vawi khat kha thlam kha ka tia ka mu rei vak pawh ka ka la mu lo tih khanin thlam kha rawn nghing deuh luih mai a ni, ih. A rawn hming ta luih kha ka harh chiang lutuk a, mut pawh ka la mut ka la muhil chiang lo va chu chuan chuanin mi eng kha ka chuh vat a tian thlam chhuat kha kan keu hnuai kha kan en ta tian kan zuk en vel a engmah ka hmu bawk si lo a chuan ka rilru te te chuan ka thenawm pa ih pu ram hnaih kha ah eng nge ni hei amah phei chu tunah dam tawh lo va a ngaihawm khawp mai a ani kha pa phawk ve deuh mai ni vang hianin Min rawn tih thaih a mun dawn leh aw ka tia, amarawh chu ih a hnuah khanin kan mu leh dawn a kan ti leh kha rei lo te minute thum vel awm vekah khanin thlam chung lampang atang hian ni tlatin ka hria thil rit deuh rawn tum thlang mai hian thlam kha rawn nghing leh luai mai a, chuan kha sur nasa bawk sia tumah hetiang chuan Min tih thaih tur pawh ni se lo kal pen awm awm si lo a ka tia, mak kha ka ti khawp a ka hlau ve ta ru deuh a vawi hnih lak a chuan thlam chhuat pawh ka keu ngam tawh lo a, chuanin ka chempui ka ipte pui ami kha ka va la sawk sawk a, mut nat lukham bulah khan kan zalh ve ran a, marawh chu ka mut kha tui tawh chiah lo a ni, amah tak phei chu hmuh tur a awm lo a. Chutiang vel te chu kan tawng ve a ni a, khatiang vel kha a ni a. A hlauhawm dawn hle mai a. Aw sawi han sawi dawn chuanin ni e khatiang. Thei deuh mai ni maw? Chuan chu chuan nang mai mawi riah. Niang chu kei mai ka riak e khai a a hun lai kha chuan ka ka rap ve reuh khawp a maw mahni kan riak ngai si lo va. Ka padaw phei chuan maw mahni ram riah chu A ke hma hian leh ka hi rawn rap reng in ka hria e tia. Hi an thaw deuh a, thlam thlam luh ka bul vel a eng emaw an rawn chhem deuh te hi a rap awm deuh ta riau riau ka ti ang thin ang aw. A zan chu kan piah ngam loh chuan kha kha thil buru deuh leh thil rap thlak deuh ah hian a lo chang ve mai thin a. Chungte pawh chu a ka ngaihtuah ta mai mai a, mithi awm zan kher kha lo ni bawk si ang aw. A chu chu nia min ti hlau ve deuh tu tak. a lo ni leh zel bawk si a. Chuan a ni leh thil dang han tawn te i nei leh em aw? Vawi khat chu a ka hmuh sual a ni chu chu thil hlauhawm deuh phei chu ni lo a, ka thil hmuh sual a i hmanah kha kan naupang deuh lai tih la kan tleirawl chhuak ve deuh uai tawh i alif leh la kan tih thin ang kha TV a kan en thin. A tunhma chuan black and white TV kha kan en thin a, colour TV te lo awm lo va, chutah chuanin ih Pu Buaia te inah hian TV kan en a, zan reiah khanin Alif leh La kan tih thin kha kan en a, vai film zan rei chhuak kha a thlahrang leh mah insiam ngosei pui pui kha tiang dawi vaih lampang film kha a ni deuh a, kha kha chumi kan en chu. A, kan en laklawh lai khan current a rawn tawp thut mai a, chuanin keini kha a rawn awm leh mai si lo, kan haw thla ta veng thlang lam kan nia vang khan chumi kan haw thla chu a khua nuam chiah bawk si lo, a kawng han en tur khanin eng awm bawk si lo current kha a mit hian a mit thup mai a, ai mit tawn ang chauh hi kan ni mai a, a thim hian a thim mup mai a. Chumi zan chuan lawm ka haw thla kha kan kawm chak ah khuanin kan kan kawm chak ah khanin Pu Zozuala te khan in an nei a maw? Chumi Pu Zozuala te in peng kan chhuak thla ah Pu Hmuna te kawt a ni chu kan chhuak thla kha ah kawng peng thumah tak mai khanin lo ding kak ṭung mai te a sam kha zuah deuh nuam bawk se. Ka hlau khawp a, hei hmuh theih deuh ruai ruai. tho si khan a ni ta. Amah rawn chiang lutuk lo khan ka zuk hmu a chak deuh atang khan ka kal tlang ngam ta lo. Engtin tin emaw khan ka bek deuh a ti khan amah erawh chu ka kal tlang loh chuan chak lam kha a thim vek bawk chiah. Mi han kaih thu kha ka hreh ve bawk sia, hlau chung chung khan ka hnaih thla hrep hrep a, ka hnaih thla hrep hrep a, a bul ka zuk thleng thla a thleng thla ngai tulh tulh a, ka hmul khi te kha ding deuh sung sung hian ka hria, rum deuh nul nul hian ka hria, chuanin kan thleng thla kan zuk pawh thla thut chu U Nghenga zu rui leng haw tur kha kawng teng thuamah khan a zum lo ding kak vel kha lo nia a nih kha sama zuah sei mawi mai siang maw thil hmu sual hi a engemaw thenkhat phei hian lo hmu hrang viau zel dawn ni e ka tih hma ta. Ni e, a dik ve reng alawm, hei fiah loh chuanin hlauhawm deuh te hi a lo ni ve ta a, khatiang te kha thil awm thei a nia ih. Tin umm nia ah tawnhriat lampang han tia chuanin ni e a chi hrang hrangin a sawi teh ngam a erawh chu ih a ki dang deuh in kan her thung anga ka chet chhiatna te a keimahna ka tawn ngei ngei te heng te hi inhriat chak ve ka ni a. Chak awm dawn chu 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 hriat a chak awm lo. Vawikhat chu CPI ah khianin ka patelawma hi home guard in a awm ve a, tichuanin khai hei in ka sa ve dawn a min rawn sak min rawn chak te min rawn lak pui teh a tia ka han thleng chho va, thla khat vel lai kha ka han awm ve a ni. Chuan Chutia ka awm chhung ka chet vel na chu nia ih hei vai ho thenawm lawkah hianin bah englo room lehlam angah hian vai ho khan awm ta home guard ho hlir kha tichuan an ni pate te khan a lehlam pang hi luah ta tichuan room hmawr berah hianin room khat hi eh bathroom a awm ta a ni chu chu kan inṭawm vek ta a bathroom khat chu vai ho nen chuan. Chu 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 lawm le. Tianin vai ho khanin an inbual leh an insil vel emaw khatiang engemaw ah khanin an kekawr te lei thar thap pui mai kha an lo bang tuar mai sia. Kei kha kekawr te ka nei chhe lutuk kha a mawng zawng zawng kha lo tet vek mai sia. Chuanin ka va inbual ka va inthiar vel khanin Vai kekawr te zar thar tha pui pui kha ka ha phuah ka kekawr te chhe ber kha chung ber a ka ha an hmu thei lo reng reng. A van dawn chu ka rawn ni tan chuan maw. Kekawr te te ka hawn phah teuh lo. A dawr zawn in hawn ei nuam tawh. Vai vai ho lah chuan a tu nge lo lah te pawh ka ka inphelh pawh khan ka kekawr te chhe ber kha chung ber a ka dah daih hian an hmu thei ri ri lo maw ka ti ber te kha a nia. Ni za thlak khawp mai a hlim awm khawp mai zan. Rawngbawlna vel a i dai ve nual thin a. Nia rawngbawlna lamah chuan in e kan kal tho va i naupang te ti lovin i kan lo dai zau ve phian a vawikhat chu Khutah ih rel dilah khawthlang lamah hman kan zuk khawm pui a, tah chuanin ka chet chhiat deuhna pakhat a awm a, kan thlen inah khanin chhungkua kha 11 vel kan ning ka hria mikual te nen hun an vaiin tichuan ah hei khaw dang atang te pawh khanin Thlenpui te kha kan nei tho bawk a, tin keimahni veng bik atang khanin Sumsui atang khanin mi pali kha kan thleng a, unau hlir kan ni ta. Tah chuanin chaw kan han ei dawn a, Sunday zingah khan kan thlenin pa khanin le nang a tunge tawngtaina hmang dawn a mikhual atang khan rawn ring ula A tia, ka thiante ka thlenpui te khan nang a hmuipui pu ber i nia, nangmah hmang rawn piah a hreh chung chung khan ka hmang ta lo mai. Tah chuan chawi dawna an tawngtai kha reng dil leh vai reng tih kha ka lo hriat pawlh lo niin, Aw Lalpa, Hei vaireng dil ah hian vai lak lo lai khan an nui fai. Vaireng dil. Nui lo chu a rem lo. A chu chu mai chu sawi lo chu chu ka tawngtai sual chu sawi lo. Kan tawngtai zo chiah thlenin pa khanin kan pa rawn tawh si kei ei teuh mai maw ka ei teuh mai maw tih leh kan pa tih kha rawn kal a tumah kha Lalbiakna sawi zawm theih pawh kan awm tawh lo. Khawiah maw chu chu khawiah? Reng dil ah e khai tun thleng hian min la hriat Ve phain ka ring a hei, khawngpui te pawh kan nei leh dawn hnai a chungah te pawh chuan Ei teuh mai ang a. Hei ka ring a, chutiang vel te chu ka tawng a. Che chhe ve hle mai. Tin chu lo chu pakhat leh kan sawi leng a, bak tawng lamah khian innei a kan zin tumin a chung lai chuanin kan lo lem ve zek thin bawk a, chuan kan in rui ve nasa tawh sia Tichuanin fatu vel pui tur khanin ka lo inrawlh ve ni rui chung chung khan. Tichuanin ruaina an ṭheh dawn a, chawn an dawh a, an inkar pat tawh mai a. Tichuanin kei kha hmelhriat ka ngah ve tho vang khanin fatu ho kar velah khan ka lo inrawlh ve, Kapthuama te ho, Thangliana te ho tih vel kha fatu lampang velah te khan an lo che Phusa ve a, khang avang khanin a ka inti mikhual lo a, ka lo va che ve kha lo nia, a kei phei chuan ka che pawh tih pawh ka lo inhre mumal tawh lo va, chuan khatia ka tih lai khanin ka awm lai khanin ih nula ho thleng silna nawi kha ih nang han paih ta che tia dawlthleng kha lian pui mai khan dah a, chu chu dawlthlengah khan tui kha khat pum mai sia. Ka paih tur kha kei kha ka kal tha hlei thei si lo kha, pai thla tuan tuan a, pai thla tuan tuan a, a nula intit nalh tak mai chawn ang an lei thla tlawm ka thuam a ui eeh nang chu lo an haw mai rawh a za thlak thung te chu mian tam ang reng sia za thlak chhiat chhiat mahni Tlangval lo intih ve na ka lai khan zahthlak khawp tin chu lo chu pakhat leh kan sawi leng a, hei lungsei kan tih khu chu inhre vekin ka ring a, tun hma chuanin bial khat kha kan ni thin a, Sialsuk bial tih kha kan ti thin a, chumi Sialsuk bial kan awm lai kan awm khawm kan awm ho vek lai chuan a nia, khawmpui kan kal a, hei tunhma chuan thlarau lam zai kan tih tawng hriat loh hlapui te hi kan bei nasa thin khawp mai a, tichuanin biakina kan han inkhawm kha tawng hriat loh hlapui kha a lo tla ta a ni, tawngtai rual atang khanin khatia lo tla kha Thut hmun atang khan kan han ding a, kan han zai a, lammual lam kha kan pan phei a tikhan lammualah khan kan inbawr khawm a tikhan kan zai a tikhan kan ti chiam thin a. Chuti lai tak mai chuanin a lungsei nula lian ber mai Sawmi an tia, a Sawmi niin ka hre ta, ka sawi sual loh chuan chu chuanin a Khatia ka tawng hriat loh zai ka zai tak loh tui lai tak khanin ka necktie bawkah tak men rawn man thut mai te chau su vel kha tian a suk vah khan tian an pawt tak tak mai che a, tlem a tlem a min pawt hlum lo khan min phi kal zel mai sia lam tualah khan ani kha chau ti khan a min pawt kual zel a bawng kaih khan min kai a ni ber tawh a tichuanin a tawng hriat loh zai ho dang pawh kha An zai lei thei tawh lo, thutna hmun an lo nui thu lo mai a, a kan pahnih khan kan inchaih kual zak zak mai a, tian ani lah kha uar tak tak khan tian su sauh sauh mai che, a kei lah khan a bawk a ka man khalh tian man chung khan ka kuhna ka zui phei zel a ti kha, a ka thin hi ring khawp a chumi chung te pawh chu a chet aw chet chhiat a mit keimah Kan pahnih chauh kha min thlir tawh mipui kha nui thu tawh hlawm mai se zahthlak chu mi lo in lak evan ve na ka lai kha che tin chu lo chu nge sawi ta rau rau chu sawi leh ta ila Satek ah khuanin Kha sawhthing thiar lai vel, sawhthing thiar a kan inhlawh hrat lai vel khanin a sang khat zakua lam te chu ka lo chhinchhiah ve vak lo va ka hre chei lo mai ang a. Tichuanin sawhthing thiarin kan inzuk hlawh a, tin ih kan unaupa Vanenga hovin kan zuk inhlawh ve a. Chulai chuanin Kan han thiar a khatia kan han tih kha kan lo chau ve bawk si a, zanah khanin ṭumkhat chu Sateek khuaah khuanin ih LAD ho inhmuhkhawm, bial chhung inhmuhkhawm niin ka hria, an nei dawn a. Chu chu kan hre ve a, keini helai kohhran a lo inhmang ve deuh ta chu kan ti a inkhawm ve ung han chhim ve ung kan ti a, ram atangin kan hawng a. Tichuanin Sateek biakinah chuan kan inkhawm a, khatia kan inkhawm kha a kan lo chau, kan lo hah ve bawk si. Hei chunglai chuanin thutthleng heng chhan kan tih ang hi ih a la awm ve lo, UMA thutthleng ang kha an dah biak ang lovah khan biakinah khan ih hian bawk khawkherh hian ka thu a tiang ka bawk phak a khawkherh a te ka kut phak tiang bawk khawkherh chungah khan ka suih tiang ka lo mu thlu a ni. Khuangte pu hnungah chiah khan ka thu siah tichuanin thusawitu khan a sawi a. Sawi tui em em mai a, a sawi tui laklawh lai tak mi khan hetia ka ka lo mu thlu hetia hma zawng hetia ka mu thlu thla zel kha a ka lo but thla ni tian khuangte kha kan tauh lir phei mai a, lam puala lir phei tuam tuam mai a, chuan a thu sawi tu nu lah khan e kha chu A tul hle maw mai kha. A hawi hian ka hawi chhuak ngam tawh lo reng reng. Ban hlan sak lai te khanin ka ding ve tak na ka la mu thlu der char ka meng ngam tawh lo reng reng a zah kha. Keimah lir kha min rawn nuih thup tawh mai. Dar a sem chawm chawm mai em aw. Vel te kha a nia a zah thlak fe fe hi chu a mite sawi ang te phei chu pha lo mahse. A nuih zah thlak a ngaihnawm lutuk hei a nia. Midang te pawh khan nghak a te pawh khan sawi tur hre lo mai hei pu chhana te vel te. A a sawi hawn nanin ih mi thil tawn kei chu ka a hei kan thutna hi lang kim tur chuanin kan leng kim lo vangin hei sir lam atang ten ka rawn ti a kei chu ka hmel lang lo in ten ka rawn sawi mai ang a ih mi tawn nuihzathlak kan sawi rauh rauh a zanin hianin nia ma nuna kan kawm bakah hianin kan hriat kan sawi tel ve dawn ni kan tih tawh kha a ti khan ka rawn sawi ve ang e mi tawn Englo hmana tawh a nia an tia mahse an hming chu a hming chu ka sawi dawn lo a khua hi a hma hun chuan hei current te la that loh vang hian varanda light tih vel te a lo awm lo va tlangval in nula pakhat hi an kalpui ve ngei a ni chu an nula kalpui chu ih tian a kaihkuah ve ni ngei tur a ni mipa khan maw. An kal phei kha hma khang lai hun te chuan kawt lai hian bawng hi an lo bawk thin a ni. Hre si lo a, an kal phei kha a hmeichhia ber khan bawng chungah lawn a bawng kha a tho sia bawng in a tlanpui ang ti a. Chu chu aw a hmeichhia chuan min pui ru sia tlan mai ang ti a. Chu chu ka hria ve. Ka tawn kan sawi hman a. Sawi zel ang. Tleirawl te atanga kohhran a inhmang ve hi kan nia. Vawikhat chu zaithiam hi kan kohhranah hian an rawn an sawm a, a zai a rau khawp mai a. Tichuanin a chang tawp ber a sak leh hma music solo hetiang an tih ah hian a tawp tawh dawn maw ka tia ding khan inti rau em em khan tian ban kha ka phar a, music kha tawp tawh dawn maw ka tia khuangpu ka nia ka langsar ka awmna kha langsar sia. Music tawp dawn maw ka tih khan ka thu a, inti fel tawk khan ka thu ve than, music la tawp si lo la awm chho la zai leh si, ka zak lutuk a ka hawi ka hnar sen tawp awm ngaihna awm lo reng hrehawm tiang chu maw. Lungseia tho kuanin kan sawi leng a, keimah tawn pawh ni chuang lo ka thiante tawn ve tho ania. Ih chu kan khawmpui tum danga kan khawmpui tumin ih hei kan unaupa hriatpuia ka thlenpui a tichuan ka thlenin te ka thlenin te kha ih Pu Vanlalliana te ni maiin ka hria kohhranah pawh inhmang lutuk lo chung lai chuan ah sam te kha zuah an ngawng mai a ih chu chumi te inah chuan kan thleng a chunglai chuan an la Khawsa changkang lutuk bik lo a ni pawh kha ka tawng an huat thu suah ih amaherawh chu ih a nuam ve ang reng khawp mai a Mizo pa ek in kawmthlang in bul te ah hian Mizo pa ek in kha pawnah hian an sa an sa hrang ta tah chuanin ah ka chaw ei kham e tura ka chhuak kha A hei a ekin kawngkhar ah khanin ih buara hi an chilh zawm a an lo zar mai a tah chuanin ka chaw ei kham ka zuk in thiar tur kan zuk hawng thut mai chu ka tia a an nu kha lo thut vang hmun mai a e khai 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 ka tia ka che chen lai a a hmutu nih kha zah thlak mah chu ka chhuak chu a. A tlai chaw ei leh pawh kha ka hup hluk mai. Ka zuk ani kha lo inring hman bik si lo a. E kan inphawk chiang lutuk a, thlenin nu kha lo thut a lo thu mai ti mai ang aw mai zawng i sawi mai ang a lo thu thun mai sia lo thu so mai englo ni e keipawh banah i englo thiakah tho khawn thiakah zuk khawn aw nula kan rim thin ni kan tleirawl chho vel hian kan leng thla thin a tah chuanin kan thiante chhungte inah chaw kan ei a. Intih smart a, intih eng nge ni hei intih eng emaw ni ve nak lai khanin inthiar pawh kha ka sawi lang ngam lo ni. Ka thianpa kha ka zawh tir khawng a inthiarna tih khan a zawt a min hrilh a, phur deuh ka tlan chho thim deuh tawh se tlangban a lo awm tih ka hre lo, a hmaiah tak mai hian tlangban a sawn let tawp tawh bawk a, a zahthlak duh a a na bawk sia zahthlak duh tak a ni. Chuan. Lungsei ah tho, Lungsei mah nuna na insawi na huan Lungsei ah huan ka che chhe tawh bawk a, leh ah ko ko rem an hian an thleng a, an chhungte inah hian an hming chu ka sawi dawn chuang lo a, chuan commode kha an fit ve vek tawh a ni, bathroom kha an lo siam peih vek tawh a ni, chu chu zan rei inkhawm ban pawh ni lo, zaikhawm ban khanin ka pum nuam lo inthiar inthiar turin ka phei ka va inthiar a ni, chu ka thianpa chu ko rema chu mu tawh maw. Ka va inthiar a, zingah khanin ka thawh hnuin nizang khan bathroom ah sawn va inthiar mi tia aw ka ti a, ih pipe an la vuah lo si a lo ti a, pipe vuah lo ah ka lo inthiar ka lo nia. A chhum thla hmawk hmawk dawn a ni. A zahthlak te zingah chuanin inhnuai a kal ngam chi khan lo ri. Tin pakhat kan sawi leng a. Hei nia lungsei te kan sawi chat ta sa sa ni khan a awm bawk a, a chawi lung lam kan her daih thung ang e, chawi lungah khianin ih hmanah ih tirhkoh kan dah thin a, chumi kan tirhkoh dah kan han tlawh tum chuanin ih. A, kan thiannu ti mai ang, amah chu lo inhre tho vang a, a hming sawi ta loh mai la, a lehlam an lo zah takin kan thiannu pakhat hi che chhe khawp a, a, tikhanin mikhual nula ta chu tiin a chawilung tlangval ho khan an lo hruai a, a, an lo zui ve khat khat lo mai a, tichuanin a kawng ko deuh kawng chho deuh ko deuh an han chho a, an inzui chho dam dam kha an ni. Lo kal sual deuh khan kawng ko ah an nula hruai ber khan a tlak thlak san a, an tlangval te chuan ah khawngaih kan nula hruai khan te kawng hnuai lamah lo awm daih sia tling vel te chuan amah chu la inhre thawng a lo nui vur vur in ka ring a tunah pawh E tha teng hi fiamthu thianghlim a nia maw a tha tin chu lo pawh chu a chu nu tho chu nia a che chhe thei khawp a chu nu chu maw lungseiah tho chuanin ih A thlenin te zaikhawm bang kha zan rei a khan haw kha, a thlenin te ui kha varanda ah hian a lo bawk a, a thlenin te ui te kha a hmu si lo khanin a ke tahna maw te aniang an zuk rap mai aniang, an thlenin te ui kha ril tla pawrin an ral hlum si a che chhe thei khawp a. Che chhia nih chu. An sawi ve. Aw le, hei zan a rei, zan lamah hei inkhawm ban a inkawm kan nia, zan te lo rei lam tawh a, tun tum chu kan han duh tawk phawt ang a, hei Manuna pawh hian sawi tur che chhiatna chu la hre teuh a, hei ka thiante ho pawh hian la hre theuh a, chuan a pa tuna ang te pawh nia tichuan kan rawn la ti chho zel ang a. Chuanin min lo en sak leh theuh dawn e aw kan channel hi inchungah ah min lo thlirtu zawng zawng te inchungah kan lawm tak meuh a ih kan han bye bye min thlirtu te bye bye ve hrim hrim ila tiraw bye bye vek ule.